Chocolate maker magical inventor ni bok Willy Wonka chuan a dream ti hlotling turin Europe a thleng ve chia gallery score mayan ti khopakata chuan chocolate dor siam bul tran atum ve ani he kho hi chocolate manga sum dong thin te mun pui ni in factory lian tak tak alo to nge a Willy chuan kho chung alo lu chau tia thil hote te wangin fi a choya ngaya asum bei tham tak chu tu lawa khoral thuain zan aron ni meu chuan riana tur po anei zo talo kong sira riana tur alo siam mek lai chuan palian zet pobal char anti hianin riana tur a hriat thuron chila khuala chu avot tu mai bok nen Willy a po chuan azui ve taringota in nei tu Mrs. Crappy chuan Billy chu thatta kalo chonin sovereign khatbak choi ngai lawa aria thei thule atuk lama po apek thei thu shilin contract sign tur aron phora Willy chuan chiar cheng manglawa sign atum mek line bang phena tang hian no pang hian small print kha chiar phot ro aron ti su maya Mrs. Crappy chuan no pang chu lo not kiang thuain athu soi kha chu enga ma ngai su fasha syndrome ne ania a han ti khera Willy chuan ngai thatlo na em po nei lem lovin atop lama inziak chu a chiar thuaka a sign ta thawani atu khovar vele kholai mun lu lai bera vakalin a chocolate siam chu special mai overchops ti avwa thlok de thei chu mi puite hnehna a han mel sia tirte te a ran nung wang taka tang a siam chu ani adang lam em awang chuan mi puite pon lei anin huam khop maya chuti lai tak chuan Arthur Slack word ali a thian te pahni anlo inrol wata anni hi an ko pa ho soton to chocolate cartel anti mai te anni a tumnei sa ranin Willy hovers chocolate te chu an han ei sak chin vela an mela tang ringot po chuan tuyan ti zia hai ruala ni lo ma se Mr. Slack wat chuan ka chocolate ei to zong ala tuilo berang ron te chuak le si in a soi chiat sak zui chiama chuta an taksa chu boruak akang te del mai le Willy chuan hlau thong du su minute somni vela chuan are ve mayang ti in a han au zuya mi puite la chuan lo lom phianin an le sak ta luai maya an hlim pui tak zet ani ma se Mr. Slack wata lo ko lok to angin chief of police le anau te lo thleng chuan an khosum don na dan kala cheya puin a poisa lo chu asa zong po chu an su sakle vek maya Willy chu athlen in lama avalet le la chuan a buaina tibel cha turin Mrs. Crappy chuan room lu man le thil hote te a man mana sovereign sing khat lai mai alo chiar hem maya chu tiang zat poisa anei box si lo ma se zan lama khan contract alo sign vek to sia aba atlak ma chu antan an na thok turin an hreng zui maka lonji sata an nam thlangal thruai mai in hnuaya chuan an lo bum ve to tho an mi chhor pali ngot an lo omsa a paper brin site abacus crane sate lady belly le comedian hlo cham leria te an ni a thomna suk fai sem suak tu ber fasha no pang nu duli po kha atel ve bokani Willy chu rup te tak te pek ani a khum te la chu atrong em mai le ngal nu duli lo lu chuan ilawa nei zo khopalom ke chuan sovereign sing thum lai ka basin fasha no pang an lak lu ka ni a min en kolman ero ka choi angai ta ni aron ti a Willy angai na zong tak mi lo ni in anin komnel phiana chocolate siam ang miang ti in a chocolate siam na bom box khai tham lek chu a han hong dara hlau chi sang alo om treu nu dili chuan voi khatte ma chocolate chu alo la e ngai lo chu ni in Willy a chuan chocolate siam chu anu zirtir ani thule inspire tu berpo anu ani thu chu a shilve a nu dili tan ingredient wang tak mai tanga siam chocolate dang dai le tui em mai chu ron siam sakin ni tin chocolate ei idu ani phot chuan ka chhuwa thei nan min pui viang chu tiro a han ti a nu duli ero chuan man chhuwa pal hlavin alo ngam chi alawa ma se atopa chuan rem ti vele shamin ruwa man na an siam dun ta ani cover nuwa an plan ang ngein Willy chuan bleacher sa hnehna Mrs. Crappy chuan aru ka adu ve thule in bual faya thomno tharin bel turten a han fuite te a no dili po in Mrs. Crappy hnehna aristocrat mirau pui protest lem ni om tak chu lo enin he milem hian Mr. Bleachers ang viau lo mo tin a han entir zewa an zia chop mai mai ani ti Mrs. Crappy chuan she hek lo le
bleachers chu ngai sang man hle in ma se a oile chi alo nge ni na thokvat wat turin a pet zui shepa Mr. Slackwater le achian te chuan Wonka chocolate tuizia le an chocolate te ai tlom zoka a shal thea wang khan an sum don na chu atlak chiat pha mayang ti a hlau hle a chocolate mang an tham ve tho father Julia da phalna in biak in hnuilama Wonka da bo ani theinan chocolate tam tak supply in tiamin chief chu an lo tham na samai tharum tho zonga chet lak mai po chu an che ha lo le ngala Willie terwa manna ange in message krabetile bleacher sate chu anin ngai zong ta nge ya anril ru lak pen ani ti an shiat vele Willie chuan a them thiam na mangin in suk na khol tangkai zet mai alo siam chuaka an hadam pha sot nge yang le Willie chu lonji sata tanga in khai chawin no deli chuan thomna suk sa tolai mang chuan alo norson thuaya ma se an chocolate zor turber chu pakhat ma alo om to hau lo over chop siam le tur chuan sangong sei nu ta tui kher a man thina wangin sa huan lam an pan thuai nga ya chocolate mum khat an la kol chu veng tu hnehna nu dir chuan va pe zevin chu chocolate a chuan zu in ang maya kai deuh chap the na an lo tela a thok chiang ta mo ti vele an lu ru thei hlau mai sangong sei om na an va thlen vele Willie chuan za takin chibai a han buk masate te a ei tur adu zong tak pek pa in a hnu te tui chu a sor sak thei hlau bok nu dili chuan a ming put chan te chu ron soi chuakin a chung den an hnu cheom chun a thelo kata chuan letter eng a oma fangin message crepe chuan nudul te ming chu a phwa sakta ani ome lekhabu tam tak omna chengin anu han ko awong vong te chu a chak ve thu te chu a soya Willie chuan leina tle in was house atanga a roi chu angei tur thu atiam ta ni zaidun rat chungin an toy khomwang le ri a balloon thlok thei mang te chuan van lama thlok le lopin hun hlim om tak chu an mang duna ma se chief ron lang thu chuan tuya ron him chiamin chocolate zor phalsak ani velo thu aron shil non le a was house lama an led le hnuwa an tho puide chuan khoya nge in kalti in an lo chhuwa chala Willie chuan chocolate siam tu ani thu le zor chhuwa dan kong an dap mek thu chu a soita a Ebekas chuan la warning ngalin Arthur Slackwater a accountant hlui alo ni ve to thin na a thuruk hriat alo nei ve renga cartel te chuan an chocolate chu pol dalin biak in hnuilama an chocolate volta chuan chocolate pol dal velo galon sang chuang an da tha thin ani ome corrupt father Julieta le father Dang chocolate manga an tham thin te chuan lo ven sak thinin an dil ten om tak tak te chu document na record vekania puebeka sa chuan alo hlo thon pui viau mai zan khat chu mite bok khan Willie chocolate siam bok chu ron ruk atum le a ma se Willie thangkama tak ain ok fu ta chat mai le mite chuan min chua wat ro ti in ompalampa ani thu te ruk ching ma sa jok chu Willie nge ani thu aron soi ve khar mai Willie chuan lompa lensa an ko bins te alo lak sak tu awangin love stia chu phuba la turin an lo tir chuak ve ani oma anun ti chatuwa Willie chu apu ve nge ani Willie chuan thatakin in rem siam puina nei atum ta a ma se lo bum Kevin chocolate jar pakhat chu atlan chhuwa puile ta dei mai Willie tho puite chuan risky viau ma se pui ve nge an du ta a Willie chocolate siam te chu atui zia po an the chiang to hle ani nu dilipo in Willie ti amang nge in ni tin chocolate ai ve thei ta a ti chuan police te laka biru zak chungin chocolate chu an zuar chuak le theita a phursar na le in rin tok na nei theina chocolate tui em mai mi puiten an hanai chuan an lam zak to mai thin ani police an ron lan vele a tho puite chuan ron signal zevin Willie chu stone zen lama abiru ta thuai thina chief po athin rim to khop mai ti chuan kholaya in zo rengai to lovin in tlabal le rausan to cheve angreng tak chuan thom thate te a dor thar an nei ve tareng mai customer thanem tak an nei ngal panga lapo chini chhum lemte pangpar ei theile chocolate thingkung engkim chu ai the vel veka dor chunga shalani miaw wangin police te pon an ron man thei to big lo ma sele reivak lawa chocolate at chuan tur telani ti Willie chuan a hre chuak thoya samrong mak pui an nei ta fur mai an thin rim lutuk chuan Willie chu tong chiamin a dor chu an ti kan sakta hlua maya
Willie chu ador kang ud vek chunga chuan lungai taka ain ngei tu alain slack wa ta thian ho bok chuan Mrs Crabet laka aleba zong zong rula tur poisa tam tham tak mangin deal ron nei pui an tum le a poisa an pek aya an khuwa chuan chocolate siam ve to lo tur le kalbo wang wang turin an ron ti ani Willie chu alo be dong ve to bok nen nu du le a thian te laka ain thiam lo ril rut tak chungin an offer chu alo pom sak ta ringota at chuan na tur long ticket po an lo ti fel vek to ani long chunga ril runom lo zeta a om lain loftia tereu te kha aron lang vele hlol maya abate chu tlema zong ala ru zo lo thuron suin in tur aron in siam ham hama Willie point nu du le laka ain thiam lo thu te chu lo hril ve mol mol bokin chuta ale slack wat zung bun le nu du le thi loketa letter om dan chu ainang chi achi ani ti she chuak tlatin nu du le din mun chu ngei tu om ria wa hriat na anaya kirle atumani captain hanshil moya tum chu achon na long chuan khal tu reng alo nei lova dynamite bom an lo kam ti asiat vele tuya chuan azuang thlangala long chu apuak zui ta ngal dur mai Willie chu tha tumin an lo bom lek zok alo ni a Mrs Cabet le Bridger sate lo watham masate te in Willie chocolate tur lo omte po kha an ruwa man na vek alo ni a was house lama scrabet chuan an thok te chu an zalen to thu chu alo shila slack wata poisa pek te khan Willie chuan an ba zong zong alo ru sak vek to ani ma se noodle si ero slack wa chuan chu avelo turin alo thama wangin azalen ve thei talova athin rim lutuk chuan an bum dan zong zong te kha soi khumin atong ve ta piap piap mai scrabet lung oilo thin rim box si chuan noodle chu nukson dor dorin room pakhata akal nan zui mak boka ma se reilo te a Willie le an thopui dang te chuan leilon sang tak ron do in noodle chan chuak tur chuan an ron let le a cartel te thilti dan ten om tak chu highland ngei an tumani ti chuan sa huan veng tu hnena chocolate rui thei kha an pele zewa father Juliet te ti thaida tur sangong sei Abigail chu an phur chuak mia mai father le puithiam dang te chuan ramsa lo lut an han mu chuan hlau thlabarin biak in pon lama an tlan chuak ta diala chuta Abigail sakha sa huan lama tagin sangong sei phur chuak tur angin aron lang ve ngal bok father point rin hlel na engma nei hek lo le biak in chunga ain khalu dir vele Willie le nu dulite chu motor atanga lo chuakin leaf anin khai chho ngal thuaya in hnuai lama lo duty chu chocolate manga an hrai rui hnuwa cartel ho chamber chunga document chu an hai chuak thei hlo mai bok ma se slack water le athian te lo thleng chuan silai nen an ron tin ta wang mai thi chung changa Willie chuan alo chhuat chhal ve ngala slack water chu in puang zuin noodle chu aunau pa fanu alo ni renga noodle pa chu slack wa chung karo khom tu tur dik tak zog ani nge aboral nuwa slack water chuan chung karo khom tu ani lo hlavin no se noodle chu lonji sata alo pe bo mak ani ome noodle ne na an hanin tong le chu in thiam lo hnegin da bodan ngot angai tu azui char chara misual te chuan document chu laklet sak makin an thian dun chuan vote chunga an norlu ta nok noka vote kong khar chu an khar ta mak mai chunglam atangin cartel te chuan chocolate tui chu an ron bun ta huma Willie te thian dun chuan mang ang takin tran pui tu an au chia mai om zia la chu anei der si lova ma seva nei thak takin lofty te kha aron lang le hlol mai vote chunga chocolate te chu aron rain sak le veka Willie te thian dun chu an him pha ta ani slack water te thian dun chuan Willie te chu an da bo fel ta ngain an lau khide uvur to a ma sele an thil mu chuan abara khei cheng hle noodle chuan cartel te accounting book chu officer affable hnena aron hlana chuta chuan illegal payment le an che dan dik lo tak te chu record vekania officer affable chuan an zawai chuan man turin thu apetani thamna tu mo an pek thei to lo nan Willie chuan vote chunga chocolate om te chu Ton Square Fountain a chuan a kho chu atir ta chur chura ama ingredient ten so polin kho chung mi zong te tan asem kwal ta ham mai ani Willie chuan anu siam chocolate jar nung ber chu a han hong china chocolate chu engtia siam nge ani dan ai ma in tu te hnena nge kan sem ve ti apoi mo zok thu alawin ziaka ti chuan hlim takin a thian te hnena anu chocolate arau em chu asem kwal ve ta ni noodle no dik tak po library a thokani ti she chuak le zelin
atopa chuan lekhabu tam tak omna hmuna ngei a thlaklel em anu nen chuan anin tong ve theita a Willie chu kesel ro san to chunga lofty nen anin zuiluta lom thu soinan chocolate jar khachu lofty hnehna a han pele a Willie chuan abate chu arul zo thokhat to a ngain lompa len lama kirle mai alo ril ruk ve mek boka ma se Willie chuan dorte mai ni lo chocolate factory lian tak din atum thu te chu a shil ve a testing department te po kamamo dona sin a han ti zeu phei chuan a hnar theita ngang lova thok don tur chuan anin rem siam ta ani